Awle, thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Kan channel te min lo thlir sak thin avangin inchungah lawmthu ka rawn sawi mawlh mawlh e. Tun tumah chuanin Pu Pawltea prank call, prank call ti ila prank call tuk a ni lova tun tum chu Pitar anga a hlim thei ang bera va biak kha ka rawn ti ka rawn tum dawn a. Amah erawh chu Pu Pawltea hianin ka number a la nei lova, ka channel pawh a lo la thlir ngai hek lova. Pitar angin mi ka be thin tih pawh a hre lo a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh ni sela. Tichuanin he prank call hmang hianin Pi Zonunmawii te, Pu Pawltea te, Tlangval Pianga te, Pu Edena te in zavaia in lungrual taka in awm leh theih nan in zavaia chungah hlimna lo thleng mawlh rawh se. In lungrual taka in awm hian hmuh in nuam zawk e. Tun tum video chu a tawp thlengah in ngaihthlak loh chuanin in nuih a za dawn lo a nia, chuvangin a tawp thlengin in lo ngaithla hram hram dawn ni aw. Aw. Aw Pawlte a ni em? Umm. E Pawlte. Umm. E i buai em? Buai deuh ve ka mu a. E oi aw a hetah maw? Umm. A Zokhua tangin nia. E bazar ah khan i la tu thin em mi a? Aw. E chawhmeh vel te i la zuar ve ngai em? Umm. E i a kan khua ah hianin maw? Umm. A tui tung tih vel te a thlaina hi tam lutuk a maw? Umm. Tu tu pawl te hianin a khar ve duh ngem le aw kan han ti deuh a. E. Duh e. E duh lo i tia mi? Duh e. Khawi khawi khaw a maw? E hetah zo khaw lam atangin a nia maw? Umm. Nisapui i hre ngai em? Aw. Aw. A sui tung tih vel leh sui zik tih vel hi tu la tam khawp mai a maw? Umm. Tu tu a heng laiah chuanin a a sana hi vang thi a kan ei tha peih lo a maw? Umm. Tu tu pawl te hianin a tlawm deuh pawh hianin a duh mai lo maw le aw kan han ti deuh a maw? Umm ni chu. I mawi mai a pawl te. Umm. A khai aw i va han chau awm em em ve. Yeah. Ni nisapui i tih chu khu khulai nisapui khu maw? Aw nipui lo e, heta cher kan a peng kha nia maw? Aw. Tu tu engtizat ang velin nge pawl te i lak thin reng reng a? A that leh that loh dan a zir a ni mai. A engtin emaw i tih pawl te? A that leh that loh dan a zir a ni mai. E, a aw a tha lo tu ka la lo ang i ti em mi? Nia, tha lo hi chu kan khawih peih lo maw? A hlawk lo va, tual to ang chi vel hi chu. Aw, a ni leh chawhmeh dang eng eng nge i khap thin reng reng a? A rem rem a ni mai. Engtin maw i tih pawh che i tung a zawi lutuk a, ka hre leh thei lo. A rem rem a ni mai. E, a dang chu ka la lo i ti em mi? Aw, ka an hna vel thlai dang hi chu khawi peih vak lo a. E, a enteh maw pawl te? Umm. Youtube a lo lang thin hi nangmah pui ro hi ni em? Ka Ni thiante reuh pui ro e. Ka thiante pui ro hian in i number min pe a chawhmeh a zuar thin a an tia maw? Aw. Tu pawl te a nia hming pui ro hi an tia. Tu chu nangmah pui ro hi youtube a lar deuh hi ni lo em mi? A ni ro ang a. A khai u chu mi lam a ka ngaihthlan em em mai ka lo be reng a ni chu. Oi heng che maw pawl te. Oi ha youtube ah hian i pu nen kan lo en thin che a maw. Umm. Oi ha Hallelujah tiin bul in tan ne phawt mai ang oi ti te kha oi ha i pu in a duh lutuk a. Lo ti lai in hmel ngawt ang nang pawh maw? Engtin maw i ti a Paul te? Lo ti ve la i in hmeh ngawt ang lo lam dur Oi dur ha ula. engtin Paul te i pu hian in e. A Pawlte hi chu mi tha dik tak a nih dawn hi. A thil tihna reng rengah hianin awi ha Hallelujah tiin bulin tan leh phawt mai ang an tih te hi a ropui em mai a tia maw? I pu pui reuh hianin maw Pawlte? Pawlte a pui reuh hi lam te pawh thiam lutuk a tia i lam thin em mi a? Ka lam ve dur dur thin a. E tu tu ni tu i pu in you you tu phone ti mi ka tiang anga khan ka mu a tia maw. Oi ha por te hi o ta le na va han nei tha te lu le wa ti a ti mai a. Lo lo lam ve la nang pawh. Ai nga ti mai ti a por te. Lo lam ve la. Ni e em teh maw? Ni ta puia i lo din hun hun ah maw? I pu pui reuh hian in vawk naute hi duh leh pui thuah ila ti ni tu. A duh ber hi pawl te chu rawn man ve si la ti ti mai a maw? A ni tak chu. En teh maw pawl te. Kan bawk hi a ti a tha maw? A zak rang pui lo hi i duh leh lo man ve la. A va lawmawm dawn ve. I pu in maw? Ka phu la bang. Oi Pawlte hi tu kawng engkimah hianin a hna hi a tluang ngei ngei ang. A hnathawhna reng rengah hianin Hallelujah tiin bulin tan leh phawt mai ang aw hi ti hmasa zel a ti ti mai ang aw. A tha lawm tiraw Hallelujah Amen tih a bul tan zel tur kha kan nia tiraw. A ni e, a tu tu i pawh hianin a Pawlte hi tu Thlarau Thianghlim hianin A a tlawh zen zen pawh ni loin a inah hianin luhkhung a nih hi ti mai a maw? Thlarau Thianghlim hianin a Pawlte chu a veh mai pawh ni loin Thlarau Thianghlim hi Pawlte a pui lo hian a awrin a awr nih hi te ti vel a maw? Tunah hian kan leng kan leng thin alawm. A awr a awr mai tur te rawh a. Ni e, a i pu in Pawlte chu thlarau thianghlim hi a awr in a awr a nih hi a bul hnai a awm reng a nih hi a chenchilh a nih hi tia maw? A vei vahna reng reng ah hianin a i pe pui khat dawn lawih hianin a awrh chhuah a awrh chhuak tih a nih hi ti ti mai a i pu in. I te pui khat thawrin kan a chhuak zel a. A ni pui ang em le. A ni ro ang a ti ro. I e pawl te. A nakinah ni te pui lo kal hunah e. A buk bawn i lo te an an ka sa tang kha te kan nei tam lutuk a maw? Hi nan hawn ve la. An ka sa kha ka duh teh mai a nia. I huan te i siam ve em ni a? Siam nang siam loh a siam ti la in bulah hian hei kan ei tur tawk hi chu ka thar ve a. E i pu in maw? Pawlte tu huan hi a siam ve maw ni le aw tia maw? Enga ti nge a pa kan ti tu a YouTube ah khanin a kang fai vek rawh se a ti ti mai a tia maw? A pawlte a pui lo hi a huan hi a alh tha lo anga kha mi kha kang fai vek rawh se ti em maw ni le aw tia. Kang fai a bawlhhlawh zawng zawng kha kang fai vek tur a nia tiraw. E huan i hal em mi? Zoram lo kha ka hal mek a. E ka mi pui lo kha mi kang fai vek rawh se i ti ti a. Aw Zoram lo kha maw Zoram thlawh lai kha. Pathianin a thlawh hma atan khan hal hal rawh se tia maw hal kha duh tawh a maw kan fai vek kha duh tawh a bawlhhlawh zawng zawng kha kan fai vek kha thlarau thianghlim zalenna turin maw Zoram zawng zawng hi Lalpa thlawh hma tur khan Tangfai vek rawh se an ti nih kha. Aw ni tu aw chakmal ni tu ai pu hi tu tar a to lu tu ka maw i pu hi tu hi chiang chiang tam ro aw pawl te Awle. A i pu pui ro hian in pawl te hi au nur hmun a siam ve anga huan hal hi tha si lo anga kha mi kha kang fai vek rawh se tin a tawngtai a mawn le aw tia maw pu pu hi pawh hian a sawi sawi mai a engtik ngei lo din thei reng reng anga. Ka hre lo le. Hei ka ti tlang lutuk a maw vawiin chu a tho pawh ka tho thei lo a maw nimin ka chawhmeh zawrhna kha ruah sur ruah khan ka hu vek a ka ni hliap kha clean a len a saw lamah maw horticulture office kawt thleng khan ka ni hliap kha a len phei a ka hu vek a. A khai aw ka en bia lo em em ve. Ka hri tlang a nih hi hei, pawn pawh ka chhuak thei lo maw, ka peih lo, ka tho peih lo, ka mu reng ringawt mai nih hi. I pu in nge Pawlte? Umm. A, Pawlte kha lo hrilh ngei ngei rawh, Vanlalpianga kha in bawl tir tawk reng reng fuh ve ti ti mai a maw? A ni maw? Vanlalpianga pui ho kha mi a bawl a bawl mai a, Pawlte kha lo in bawl tir ve reng reng fuh ve ti ti mai a maw? Ai rawh, mi lo bawl phuan vel mai mai rawh se duh duh khan maw. Api nang pawn maw? Api maw? Api. Awi a. Nang pawn saum bawl khan min lo bawl phuan, saum bawl ang khan min lo bawl phuan vel a nang pawn. Saum bawl khan mi lo bawl phuan. A Zoram khan an duh dawn asin tui an ti dawn lutuk saum bawl khan min lo bawl phuan suah suah la maw phuan suah khanin Zoram mipui khan min duh dawn lutuk. Aw yeah. Ente i pu hianin maw Hei ha Pawlte chu makpa tura te hian i hual duh, makpa tura tan te hian i hual duh mai ang che ti ti mai a oi ha. Oi oi oi. A tel deuh chi a ni thaw se a nei si lo a tia maw. Tu tu. A Pawlte hi makpa tura tan te hian a ti ti ngem le aw ti ti mai a maw. A ti chi lovang. Oi ha kan nu lan lai te han ni se han in tawng ila tha tur hi nia. Lam ila ti rawh. Ka ni e, ai e Pawlte. Aw. I khawkhat nula hmel kha an ti a, an sawi kha ka ni ve thin a maw? Aw an ni chu aw in tawng ila tha tur ti rawh. Tunah hi chuanin kum 44 lai kan lo ni ve tawh a maw? Ei, tunah pawh hian i aw atang reng reng pawh khan i la hmel that hmel. Hei va han ti lo awm ve a, Pawlte. I che lo ngawt ang. Oi ente i pu pui reuh hianin maw? Umm. Oi ka nu lat laia min bemna lamah hianin a ke zungpui hi chhui khawk lo teuh mawle. Oi ka in kawta an an inchhui luhna zawng zawng te hi han chhiar dawn ilang chuan oi ka tin hi khawk hlawk thiam ti tur hi a ni maw a nia maw. Ke chu ke tin pawh nei mumal tawh nang e. Ni e, tu tuk velah hian ni pu hianin maw. Kan nulat lai te chuanin Facebook hian mi rawn ko mai thin a maw. Aw, chuan i chhuak zo zo thin a mi? Aw, ka chhuak thin a, amaherawh chu maw Pawlte? Umm. Zan khat chu i pu hianin Facebook hian khawlaiah hian mi rawn ko rut rut a maw? Aw. Ka in ka lo hre si lo a, radio ka lo ngaithla a maw? Aw. Ka lo thuak theihnghilh a, i pu chu a tuk a, hmui a vung luk a. Thei aw, a pai puhna. Aw ni pui reuh e. A feifuhna kha i hre lawk thei si lo a. Radio ka lo ngaithla a, ka lo hre si lo a maw? Aw, chuan a hmui a lo vu vek thin a mi. Aw, ka pa te hau a hlau si a, a rukin lo feifuh ka maw? Hei, a va khawngaih thlak ve. Tu tu a hmui a lo vu vek mai a. Chuanin a chang ta hram che ni maw? Ni e mawle. Oi te maw pawl te. Oi pu hianin kang fai vek rawh se tih kha thupui benah hian a nei a maw? A tha lutuk. A thupui hianin oi pawl te chu enga ti nge mawni a huan a kang tha lo a mawni le aw ti ti mai a maw? Hemi kha i pu hian a sawi a sawi mai a, nakinah thil fiah rawh aw. Aw. Nakinah i lo kal hunah chuan maw? Kan vawk naute a zak rang hi i duh leh lam phih awk ve la. Ka rawn phih awk ang. I pu in maw? Aw. Ka pu chu ka pu chu a biak thei em? Engtin maw i tih? Ka pu chu awm em a biak thei em? I pu i tu thun lamah hi chuan a muhil thin a. E. I pu chu fiamthu tu deuh mai hi nia maw? Aw. A, i pu in duh leh pawl te chu. Biak ka va chak ve. I pu in pawl te chu a lo rin hun hun a duh leh kan vawk naute hi a tha ber awm a, a ngaih hi a duh leh rawn phih awk ve se la tia maw? Kan phih awk thuai dawn nia. Tu i pu hianin a ngaisang khawp mai che a. Aw. Youtube lamah hianin kan lo en kan lo en thin te lawm pawl te. A ni chu aw, a va lawmawm thin em. I lo nui hawk hawk thin em? Aw, nang nangpui lo i siam tu i duh ve thim che a ni a. Mahse, i i nui i nui i nui nasat lutuk chuan i tar tawh awm che, i zun i che ang tih a va hlauhawm ve, i nuihna lamah khan. En teh maw pawl te. En teh ka tam kum tam leh leh pakua ka ni tung hianin maw. Aw. Hei zan lam hi chu ka la harh vang ve khawp. A va han Nui nui a pawl te. A va han tha thin em. Pathian mawisawmna hi kan dawng a maw? Aw. A i pu pawh hianin nang hi chu aw ka nei lo ang tih hi ka van hlau teh lul che em a ti ti mai a maw? Ka pu tan ka pu tan i la hrisel viau tihna a nih chu tiraw? A nipui reuh em ale. Aw, ka pu tan khan i la nung vut vut tihna a nia, ka pu chu van nei hle mai a. Hawi tun lamah hi chuanin maw? Aw. Ka chak vak vak tawh lo a, amaherawhchu chu zan lamah hi chuanin ka la harh vang ve khawp. Aw, a tha lutuk malsawmna a nih chu. A ni, i pu bulah phei chuanin maw pawl te? Umm. A, pa a khum hi nghet deuh hlekin va chil that, va chil that ti ve lo maw? Ui, hei pu hian in in awm a tuk tuk yang sawi sawi su hi ti ti thin a. A tha lutuk, a tha lutuk, ka pu tana malsawmna a nih chu. Awi ha pawl te lak te hi i zir ve tawh reng reng em mi a? Zir lo ve, a pu chu i zo artui ka rawn thawn dawn maw ni le. Engtin maw i ar an bul em i tia mi? A pu chu zo artui ka rawn thawn dawn maw ni le. A pu tana i lo la nun that maw? A pu tana i lo la nun that vut vut a nih chuan a pu a chak lo palh anga a pu chak nan khan zo artui kha ka lo thawn dawn maw ni le. Oi, i pu hi chu zo, i pu pui lo hi chu zo per te ang mai hi nia maw? Zanah hianin bawngpui ang nge hian mi hi a lim ut ut reng mai a maw? A la inchit ta pawh i pu i tu. Hei han teh Hindu eng ho nge bawng ho bitin hi? Enga? Bawng Pathian a bitin ho hi eng nge khan tih kha? Bawng. เออบ้องตะเกียนเป็นเขียนเตียงเตียวฮี หินดูเฮาบ่ เอออ๋อหินดูเฮาปะเทียนอังไม่เฮียนี่ริมอุดอุดแม่มออาจารย์ไปโดนกันเตนี่นอมาตุกชิกติทีนา อาบัตเอ็มหินดูเฮาอังน่ะริมบุดบุดทีนั่นนี่จังบ่ นี่ปุ๋ยต้องเอ็มเลย อาปูจะกลับมาจ้าเร็วเว้ ในกินกันในกินมอยตีโปเตอารินบุเลมิตยามี บ่ และกินกันเองมอยตัวอารินบุเลมิตีมีอ่ะ นี่เราอาปูตานคันอาปูตานคันอีละจักเสียอีละหนุ่งอีละหนุ่งบุดบุดเสียอาปูขาอาเจ้าปลังอาจักเละเจนันเจ้าอาตุยกระรอนทอนดอนามีกะตี อารินบุเลมิตีมอ อินบุลคุณที่เนมโอ้ เออตัวน่ะตัวนี้ปุ๋ยลีตุกันบุล เอออันตุยจีเนม โอ้ตุยเวตุยตีนะโอ้ตุยมาสาเปียงไอ้ปุ๋ยน่ะหิบเจ้าเดนลอม อัฐลุตตกค่ะเราอาตุยอาอาลาร์เอ็มค่ะอาพูดเราฮิบแล้วรอเจ้ ตุยปุ๋ยนะตุยข้าหิบบางเฮียนินโม โอ้ ดาเรียก็เรียกเด็กเด็กตัวอีจนมีเฮียมันเขียวมันเขียวต่อไม่อ่ะ เออตุติตูตูหลอม ไอ้รุ่นปัญญาคานินเม่โป๊เต้ อืม ไอ้คนอีกทีไรอ่ะคันไงถูกชิ้นแน่งเบงอ่ะ เอ้กัลวังวังอโม เออ ปาร์กูบุปาร์กูบุกนัวยคาน ไอ้ฮะเสียเสียมันมาหันหันเตะรุ่นเล่ม อีพี่เทียมเราไม่ไม่นี่อีกัลกัลงอโมปาร์กูบุกเลียนปุ้ยนัวยคาน ไอ้ฮะโปเต้ทุยเลยทีนี้ละโม เออ ไอ้กันโดนลั่นไม่กันนินตรงเราคิดจุกปุ้ยไหม อ่ะปุ้ยเอ๊ะเดี๋ยวว่าเราแต่ละหนุ่มละมาพอขานะฮาร์สันนะอมเลยเนี่ย ไอ้ฮะไก่นี่ตะจูกันตั้งต่อจีอ่ะ อ่ะอะละกัลรวลไทยวิกทวลอม อันนั้นกี่ไหนเราที่นู้นน่ะมกเตจุยดูดูนั่นพี่ออกไม่นั่นนี่อ๋อ กับปูเนี่ยส่วนนิ่งในทีไม่ละอากบอากบนิ่งในกบไม่ละ ไอ้ฮะปอเตติลูกสู้กันทุกอย่างตะจูกันอุปตโม อีละหนุนชัดเท่าส่วนอาปูเนี่ยคันอากบปินดิ้งลำเหล่ไว้ลำมีเนี่ยก็ดิ้งลำเหล่ไว้ลำมีเนี่ยนี่ไม่โดนอ่ะอีเฮาสติงอันนี่ไม่ ไอ้ฮะไอ้ฮะเจมอปอเต เออ ไอ้ฮะเนี่ยตุนไล่ตุนไล่ต้องต้องตะกินหันตัวอีละโม อืม เอ็กลุยเอ็กลุยในการนี้เป็นไงจอเราเอ็มมีอ่ะ เป็นไงตัวนางนัมเบอร์โฟกันอินออฟได้ตัวลม เอตรงนี้นี่ข้าเจ้าน้ำตาเอ็มเตียมมี โอ้เจ้าหนุ่มน้อยเอ็มเอ็มนี่นี่ขาคุยคุย ไอ้พวกอีตัวเนี่ยนี่เฮียนี่โม โอ้ ไอ้ฮะอีกันหนูไงจ้างตุกตัวอีปูไพตัวนี่โม อืม อ่ะไงจ้างตุกเตีย อันนี้จับตัว โอ้ยฮะไก่ปอยเฮียนี่ละจ้างเฮียนี่โอ้ยฮะหุยหุยกันติเวเลริงอทีนะโม อ๋อหุยหุยติดสินละโม อ่ะ อาปูเนี่ยตาเราหุยหุยนะ โอ้ยปูเป็นกันไงจ้างตุกตัวอีปูอินโอ้ยฮะโนอินก็เนาะหุยหุยเตียงฮิเตียงโมอ่ะ โอ้ยฉันรู้ตัวกะหลอมหุยหุยตีเจ้าตัวระเนี่ย อันนี้ที่เราโกนเอง อ๋อหุยหุยหุยตีกลางไฟเรียกรอจะตีขโมกระดอนสวยเสียงอ๋ออาปูเนี่ยน่ะเราสิละโม เออก ลางไฟเรียกรอเซกะตีขโม เออ อาการไฟไทยน้ำส่วนหุยหุยตีละกลางไฟวิกเมือง เองกินเอาหุยหุยเตียมี อ๋อหุยหุยหันผิวละอากาศไฟวิกเมือง เออคือเนี่ยที่มันกันติเวที่นั่นไงอ๋อ Aw, ka lo ngaithla ang. Hui hui! Oi! Ka thiam i thiam pawl che. I oi, i thiam lutuk. Hui aw, vawikhat kan ti leh thin mang aw. Aw. Hui hui! A style lutuk kha ka maw. Thangthar thangthar duh zawng a nih kha. Engtin maw i ti? Thangthar te duh duh zawng a nih kha. Hui hui hmasa kha maw? Hui hui tih hmasa kha chu a chhuak hmasa a ni a maw? Chuan tuna i rawn tih dan, i voice i rawn pek, i tone i rawn pek chhuah dan kha tunlai thangthar mil a nih kha aw. Ui hei van ti lo, kan ti leh thin ang aw ni chuan aw. Aw ti leh rawh. Hui hui. Aww mawi lutuk. Hei hei van ti lo awm thin tak siam te hian. A a pi chu maw kum sawmriat ka ni tawh kum sawmriat ka ni tawh i ti tak nanga tunlai thangthar duh zawng thangthar mila voice tone i rawn pek chhuah dan te pawh i la zei zel a nih kha. Oi pawl te hi va han ti lo thil thar Thil thar i rawn phu chhuak zel a nih kha. Oi, ha pawl che ka lawm tawp a nia aw. Aw. A mahse maw? Umm. A kap tung velah hianin keini tu kan upa tua kan che ve vak lo a maw? Umm. Amaherawh chu hui hui tih kha chu ka thiam ve lutuk a. Aw, kha kha chu thiam vek tur a nia. Aw, mahse i rawn thiam dan, i rawn thiam dan kha thangthar milin tunlai thangthar style milin i rawn hui hui a maw? Aw. Aw, a chhuak old model ah kha chuan hui hui a nia, new model ah kha chuan hui hui. Engtin mawi tih khan tia, engtin mawi tia. I rawn dek nal lutuk. Kan ti leh thin ang aw Pawlte. Aw an ti leh rawh. Aw khawi mah aw. Aw. Hawi hawi. A mawi lutuk a mawi lutuk. A mawi ti tak tak maw. Aw new model new model a nih chu aw a tuna i voice kha. Aw a thil hi kan teng piah tawh lo a lam hi kan har that tawh maw. A nalh lutuk a mawi lutuk. Khawi aw mei khat kan ti leh mei khat teng an ti leh thin ang aw. Aw. Hawi hawi kang fai vek rawh che. Amen em em. Amen em em. Vei tak tak an ti leng aw. Aw. Hawi hawi kang fai vek rawh che. Amen. Pu Balte. Oi a. He YouTuber ka nia maw? Aw. Peter ang i kar peng che ni kha. Tu nge i hming? Sawmtea Nge i chan e? Sawmtea khawlhring Sawmtea khawlhring ka intia maw? Aw. Ka enge pu Kawlte hian i fiam a dawl a Mizo tak ania ni tih chiang ka ti ka rawn thlang che ni kha. E a ni che a va lo awm ve. Duh leh i channel ah te hi upload ve thei chu maw? Aw, tu maw ni takin mi rawn tawng a nih dawn hi ka ti rilru zel a maw. A ni tak chu. Ala i number hi ka save a lo save ve la. Aw, Sawmtea Khawlhring maw? Aw, Sawmtea Khawlhring. Awle, awle. A ni, i chawhmeh zawnna te lamah te malsawmna lo dawng zel rawh aw. Awle, nang pawh i thil tih ko ken reng a, Pathianin malsawm che rawh che. Awle, a ni mang tha tha le. Yeah.